phone atanga thil kan hriatloh tam tak hriat theih dan tam takin hmanna chang kan hrelowa tangkai deuh mai ania calculator kan hmanga atianga tangkai ang deuh khan calculator hmanga thil kan chuak zung ang te deuh khanin kan hriatloh vazon hmuai maw atiang chi kha antilang lokang Google Lens hi hei hetami hnuai mi hetiang hi Google Lens hi tiang hi an hman tlang lon ber ania ku kan nei sa lo ni chuan Play Store a kan lutanga search Google Lens kan type anga search sang hei ke chu ka lot to sa wangin sa to ta install ngai lo ta chuan kan back le ringa Google Lens a chuan kan lut chinang Google Lens a kan luta hei noklat sir dewa heta hnuai an da dei hreng Google Lens atang khan en tirnan thil engemaw thil lem engpo thalak chopona thei thalak camera tang hianin en tirnan pangpar te mo motor part te mo thil enge tiang khan chi hrang phone thleng te pawni phone hnung lam te hi an laila a model kha aron lang zung mai ta tuna chuan thalak chop ni lovin thalak sa tangin azon hmuh dan a hriat theih dan kha kan ti chinang en tirnan helaya thil ra lem hi kan search chinanga tikhuan amuta ku hei hi mutrau ra ni ta chuan tikhuan a hmuwa kan thai chhawanga ku lo lang ta tur mai ni a hming nen lam raspberry ani yellow himalayan raspberry ni ti kha kan hreta khatiang deuh khanin an tirnan thil kan hriat ngai mi lo an tirnan leitar te poi lo ti chin tai la ti khan hming kan hriat lo ni ta se an hming kha ron ziak mai ta ni refillable secret lighter aron ti mai ta thui tun thei lighter ni ti khan khatiang zel khanin chuan tun laia lar tak chimlama lunghlun lai chok an tiang chi kha khang te po kha englung nge ni ti kha athala ka tang khan kan jong mai thei ta ni hei hi youtube an ron post khania kalo screenshot a kan an chinange ti khon lang mai ta buai lo na tura khanin buai vak na tur kha mi mang khanin kan thai zung thei ta ni thil lu taka mo khan tia ti khan tha thulin chung koin boi puya pyrite crystal pyrite lampang ni ngai tur ani keima lak ngei voinan ron ken ngi kan ti lang chinang hei hi nia voinan ron kinga kan ina lo en sak mai china hei ti hian pyrite ti kharon hungal war mai thil man to takani lo atiang te keziang poni se aman na chu am nge ya engemaw sulfuric acid siam nan vel te poni mai thei ram nam tren ka ta kha chuanin puithu na thil ang ten hetiang lung falung ang te po man lai tang kan mizo ten an lo da tha thin kha tiang deuh khan ngai lut na kha om ve
kutum tiat te kan char ni chuanin a hral ve thei mai thei sang hi sang thumin tiang vel chauh kha ni chuan thil search dan kha kan zong ta a kan ti ta tikhang kan hre thiam ta kan lut thaleang kha mai ba ka khanin hei translate ti hi om ta translate atang hianin entirnan English te mo Hindi te mo China tong te mo kha tikhan atha kan zulanga a translate aron translate jung ta ni mizo tong te om ve to se thatun ne chuan chu ba ka la man na le chu homework ti nan ten tha em school no pangtan me chan chaw tir nan te atiang khan Google Lens ringot ka soya chuan ata Google pa ngai tang pon thei vek tho nia Chrome hi Google tho nia Chrome hi ka mang ma se an mang lar lo jok hi Google to pa mang hi kan tam zo bang Google to pa ngan lu chinanga hei Google to pa tang pon hei hela search ti pia camera le ma tang khanin til lem kha athla zulai la ti khana zon mu zung thei ta he anwai apo translate na te ma saber hi search top na kha thalak manga china lens a kan tiang tho kha ni ai nang vek tho ni ta tang pon om vek entinan hei eta phechon music lem om hi hei music sign lem om hi ulong solfa lem om hi betila tikhan la kan hriat ngai wak lo te kha han record zuai la kan eng hla nge ni ti kha hriat zung ta ni la thu pui kha khang kha ni ta a lo tang kai pui mel an om takin ti thil thu a kan siam ve mai ni hi phone te hi smartphone te kan hum fur to tangkai deuh kan man reng thei ni tin kan man thei aman na chang kan hriat lo tei lo om thina heng Google Lens te ke chon ni tin ka ma kai zon na ka man na tak chu a soi kher lo mai la thil wa search nan tho khan ni ta chuan thalak eng mo internet a kan mu te atakaniam alemaniam an mani thalak aniam an phuat chapaniam ti te po kha azon mu zung the mi thalak ron post te ma engemaw khan screenshot la lens atang hian han ti la khoi lai mi man lo copy an lo edit chop mai te kha lo ni thei ta ti khan hriat zung thei ta ni chuan thil pakhat fakna lo om vak thin hi an buai hi kan tam khop maya kan sei zuai don an mai a ati top vek thei lo a ti top vek thei lo chi antivirus manga ti top nga ti ngai chi te oma chen thang kha ati top vek thei lo chi nge kan se ati top thei ve mai chi ala na salu tuk lo ang chi kha malware om ang chi wakna ron om zut ang chi kha kan ti chin jok ang rei lo te an sei zuai ang ta hian setting a kan lut ta phone a chuan application a kan lut anga hata application a kan lut anga chuan kan ti masak ber tur chu tian kan koi thaden denanga Chrome le Google a khanin data kan clear ang hei antenna Chrome a hian ke chu ko clear jin awang ko MB pot le mem ko Chrome ang kan lut anga chuan storage a kan lut anga heta manage clear data kan lut ang kan clear ang atiang khan an back le photang atiang khan an clear anga Google kami browser top kha kan man tam chuan hei hemi hi heng te poi kan tinga chuan chung chu lo ni chu mi te pani chu tok deuh bera browser dang entirnan engemaw browser dang
browser ming dang kan man chuan antinan Samsung browser te pawh hranin awm ta khang te pawh kan man tamber thil kan search nan kan man tamber ka kan clear dawn ti nan chu a data storage ringo tak kha thil engma bo chuang lo kha khan chuan kan back lenga heta Google sa hian kan lut anga setting a khan Google sa kan lut anga all setting a add tia hian add tia kan lut anga delete advertisement id ti hi hei delete advertisement id number 2 nei tain an delete bokang chuan chu baka chuan connectivity a hian connectivity a connection a kan lut anga more connection a private DNS tia hian automatic login ta hian kan da chapang record na hin medal tat DNS .adguard.com hei tangkai ven tia lo that pui ve takin kan ti tel mai mai ke chong kam ke ti ngai chung lo chuan phone kan restart anga a that chuang lo chuan a ti dan pakhat le chu antivirus malware delete thei kha Play Store atangin antivirus thadeu kha kan zong anga chu kan download anga kan scan anga a free hawai chuanin tiang pai thei hi om mo khop maya Play Store atangin antivirus antinan avast demo engamo atiang kha antivirus Norton 360 te oma free nita avast antivirus cleaner ti ho hi chu man du lo tur om ziom vak lo Kasper Sky te pom ke chon ka man chu a pai nge tu chu hei helai mi malware byte antivirus ti hei ka manga a pai nge ma se tuna chona free download turam to lo mai theini ka phone ai chona free in ka download thei tlata ka install thei tlata midang ka ti sak ve don hin a free om tlat thin lo hei hian ka scan chona lo om ni pon a bo ngal mak zel ka phone a point om ve thina tun ma khan thil chi sang ka ti khan a bo thei lo hemi kan load china kan ti kha chon a bo ngal mak antinan antivirus dang te po a free hi chu thavak lo a free lo kha kan lei thei ni chuanin ang kha chuan a pai tha ni a free hi chu thil rang application free ho hi chu limit thei chin le thin chin lo hi nei thina nge ka sei le tur kha chinami kha kan stile zuwa yang a hrim in lunglu hi kan tiringot chela lunglu diamond takhi chu ai tiang hi ni maya ro la kat lo chu tiang hi ni ta hengi la chei bol lo la
ti mam lo ang chi khanita chang em tiang chu tu bo pon chu la in chu fu viau ani lo chuanin a thir po khor dok dok thei jok an test na ka en to chuan lunglu kan ti chuan diamond kha ko kan ti ka mi zo tong an kan soi pol thina lungman tam ti hian chi hran hran om ta thung ta en tirnan bible ate po I tinga ting Israel hote Juda te khami an nam som le pani ai o lunglu an man puithiam o man bel lunglu som pani tupuana te po kan mu kha khami ang khang te po kha lunglu ti ringot chen lungman tam ti tur zo kan ni khang te kha lunglu kan ti chon diamond deuh bik kan soina ni wang hian kan soi pol thina then khat chianin man tam tak tak diamond ni si lo kha om tho ta bible Juda nam som Israel fa te nam som pani chin chia nang khan ming ang kha hei karan tilang zoi ni Levi ho kha rock crystal Simeona lapis lazuli Reuben carbuncle Naphtali amethyst Dan agate Judah jacinth Issachar jasper Asher onyx Get beryl Benjamin atiang ja khan Joseph som pani tlang am thu puana point je kha Jerusalem thar amia lungan man ho kha antinan khang te kha Google Lens han lo search don chinang o amudikem Google Lens kan honga lai rang ka chak diamond lunglu dik tak aro kha kan search chinang muchat ta ni diamond tin chuan enge kan search liang ling si te search chinang amu them an nei vem sa phawin yan lo nei na samai hei mizo tongan zia te po om tho lang hei Facebook an post te thleng khana mu vek mai ni online na cha thei thleng khan ti khan mu vek mai ni motor part ming kan hriat lo te hian search chila all sam tuk len mui dei kan search chinang len mui hi ramdang a hian an ching na sa Mizoramak forest so in ron lak lu ve hi ra thei lo zel mai kung lian pui ama hei jamun in ti mu ko mai Java plum or Indian blackberry black palm jamun fruit khan ye Google Lens man tang kai na chu tam mai sikul no pang ho hian an thre khop mai an match chaw tur te chaw nan an manga an zir lai Google hrim hi an Google satangin an zir lai hriatloh question answer zon nan ten manga ka tiang zel khan
lo mang tangkai ve to don nia hi lo la mang ngai lo ni chuan thalai ho chuan man na chang kan hre phura tlema kum upalam te hianin an la mang lo hi kan la tam ni ti hriata a chan chu salai chim lama lung an han lai chuak kha anin thenin rang ka chakan ti thenin lung luan ti UT pan ron ti langa alem ka mu than ke chong ka search ngal mai ta til lu ka ni lo hi am boi puina sa sia ti kha ani mai ta ti khan a zong khani pot te sa thil tangkai then khatina kan hriat em then khatina kan hriat lo hi ron ti ve zeu zeu tum mai the ni GPay te kan hmang na sa sia pin code thei ngel ti vel transaction ID thei ngel ti vel te po hi hrelo te siam that dan hrelo te an om nual ani ka ti sak nual thin ani he chu ti lo mai ang ka khatok phot thri ro se janin tan chuan mong tha vek ule thung